Video thar nen kalau ki le ta e tunruma chuan kum sang ni som panga a ti chua movie munom tak mai first love ti chu kan thirin kan ngai thlau le don ani rol thar har le ngal tak Alexa chu tui tak khian alo lamu hi la anu le pa te hi in thren to in anu bula zawk Alexa hi a oma Alexa chu apin dana chuan lo lamu hil rengin anu chuan aron soi har nok noka school kal tur chuan anin nor chuak vele shamani ma se Alexa chu school a po chuan le khazir reng aril ruwa a om lova class a chuan thove ma se a thian tenen chuan anin fiam kol renga chuta anzir tir tu nu chu thin remin Alexa le a thian te pahnih chu pawna halova chuak turin a shila pa ka chuan an thian thuma thuin an pia chuan nula pathum te chu an ron kala chung nula pathum te chu an pia na tha in an mel po an pe thalom hle bok chu wang chuan Alexa te thian thum po chuan in nula pathum te chu an zui ve ngala supermarket lama chuan anin zui lut ta zelani nula pathum te chuan in beer hi an leya Alexa te thian thum po in beer le ei tur kamram lam chi te chu an lei ve ringot bok chuta Alexa te thian thum chu supermarket atang chuan an chuaka nula pathum te kha tlangwal lukol te chuan in lo chai kol velin athil mu awang chuan Alexa chu athin rim hlea ma se engtin ma chuan vati chuang lovani ti chuan nula ho te po chuan in tlangwal lukol pathum te in fiam tur hmun lama chuan an kalpui ta a Alexa te thian thun po chuan an zui ve zela ral khata tang chuan an lo thiru rengani Alexa chuan in vikai thla chu alak sak chara in lama a ho nu chuan thalak le video a record te chu a en let mai maya chuta FB lama chuan lutin vikai ming chu azong ngal wata atopa chuan a hmu ve mai bok vikai thalak upload ho zong te chu a phone a chuan a download ngal vek boka atu ka chuan Alexa chu dar thlanga hian uluk taka in thlekin vikai a hmu hun a thu soi tur ang te chu a in puat cha lok veka chuta vikai lolan hun chu metro station a chuan lo ngai chang reng bok reivak lo nuwa chuan vikai po chu alo thleng ta nge ya ma se Alexa chuan in bele ngam chuang hau lovin biak chak si bengam box si lo ang khan a oma vikai kalna lama pianga chuan kal ve zelani vikai chu zui ve zelin vikai tin thleng chuan a zui thlenga ama a hmu to tho tlangwal sual rol chi brok ho te kha mule in ani ho po chu vikai te chena building a tho chuan an lo om ve reng mai hi alo ni vikai chu an zinga telve tur chuan tlangwal ho chuan an lo soma ma se vikai chuan shelo ang magin anin chung lam chu alu san ta de ani chuta tlangwal ho chuan Alexa chu awin an lamakal tur hian an kawa ma se Alexa chuan du lovin atlan sia san ta de mai in lama a hole nuwa chuan Alexa chuanin anu le mi padang lo in kom chu a hmua chu pa chu anu bial pa ani chutia anu le abial pa te a hmu awang chuan Alexa chu lung nilovin hla chu angai thlata deya chuta anu chuan a fapa chu apin dan chunga hian ron enin thu soi pui chu atum ma se Alexa chuan anu thu soi tur chu alo e thak sak du hau lo thunga apin dana tang chuan chuak din anu bial pa in anu ompui tuma athlem lai vel chu a hmua ma se anu chuan alo du lawani ti po a hmu bok ma se anu bial pa chuan ti luina hmang devin Alexa nu chuan a beng popa anina tanga chuak tur hian a shil ngal nal bok chumi nuwa chuan Alexa chu apin dan chunga lut le in vikai thalak te chu a en non le a atu ka chuan a thian tenen vikai te in lama chuan an kal tlangwal sual rol hau ril ru lo lak pen nan a thian te chuan music ring takin an lo play boka an chei buai chungin Alexa chuan vikai te building chung chu alut thei ta ni tukver bula chuan Alexa chu thuin vikai nen a thu soi tur te chu a in pu acha masale te a chuta tukver atanga an thir chuan vikai chuan a in lam aron pan le me ka ni ti po a hmu bok ti chuan vikai lo lu hun chu alo ngak tarana ma se vikai chuan elevator aman de awang chuan Alexa na lo chang fu thei ta lo man mo takin vikai nan man tum chuan atlan chau ngal wata ma se van doi thak takin vikai chuan a in chung chu alo lut fel man ta chia tho mai Alexa chulung nur hle in kal le mai a han tuma ma se a tho lai tak chuan vikai chu nom nok vel pai tur hian alo chuak vele chia bok an pahnih chuan anin tok chiang dun hle ma se Alexa chuan vikai a hmu chia chu eng ma soi chuak le thei talova vikai po in murengin Alexa om dan chu makpo atilet ling hle ni
chuta Alexa chu in lama hian hole to in FB lama tanga vikai biak chu atum ta zoka vikai thalak te chu athir pa rek bok vikai posa tang chuan an building a garden party bo sei thina ni ti chu asheta a chu vikai biak theina tura ta na hun thalo tuk tur chu ani achian te somin vikai te building a chuan kalin tuk vera tang hian an lut ru a party na chuan vikai le achian nula dang te chu an lo ding hawa Alexa chuan in vikai chu wa bethorin lamdun puyan avasoma vikai bo chuan lorem ti in an pani chuan lam chu an thai dun ta ma se an zamin anin en thadu reng lova an lam zwa chuan Alexa chuan achian te chu an om lovani ti chu a hre chuaka chuta vikai po chu a om to hau lovani ti a shebok kong kabula ading reng lai chuan vikai thian te zinga pakhat chuan ronsil roser serin vikai in ama chu thilanga mote te soidun pui tur anei thu hi aron shila Alexa chu shruain an kal zel amun an thlen chuan tlangwal sual mel tak te chu an lo om reng maya an hnunga chuan vikai po chu alo ding ngoi reng bok achian te po kha tlangwal sual ho chuan lo soi sa shep to in ama chu an soi sak dot le turani ti chu asharin ran tamaya in lama a ho nu chuan anu chuanin a hliam nei awangin Alexa chu alo an khum chiam mai boka Alexa chuan apa chu akola ani nen chuan in bedun de wangin ama chu ngai to om ani lo thule ma ni in chingfel thei rual ani to thu chu ashila atuka chuan vikai thalak akol ho zong te chu dilitin ban san zai rela tumani achian pa nen chuan video game te khelin riludang put chu atum to hleya balcony han din lai chuan vikai le achian te pahnih local paymek chu amu Alexa thian pakhat zawk chu tualama thathleng oma chuan lo thu in vikai te thian ho chuan an lo bia Alexa te chen address chu an zot ani vikai te chuan Alexa te in chulu chhavin a thian pa zawk chuan vikai te chu alo dong songa ma se Alexa ero chu a chuak velo Alexa thian pa hnena chuan ni zan lama thil thlenga wang khan thu pha an choya an ma ani kha an soi sak mai lo chuan vikai te thian ho kha tlangwal sual rol ho khan nasata ka khoi an tum wang ani chuta lekha pakhat Alexa ta turbik chu pek sak tur hian an hlan chhong boka Alexa thian pa chuan vikai lekha thon chu Alexa hnena chuan a peya achunga thuin ziaka chuan ngai dam dil na le vikai phone number hi alo om Alexa chuan lekha a hmuwa a chiar zo chi chu a hlimina zuang tora anuwa chuan Alexa te thian thum le vikai te thian thum chu leng chuakin nuam po an ti tlang hlom hle zan lama Alexa ne vikai anin lama thla atum lai chuan tlangwal rol ho khan an lo hmuak ran maya vikai chuan in Alexa chu tlan chiat pui ngal watin anin chunga chuan an lut thuaya a chung te nen a chuan Alexa chu ain hmel sha tir ngal bok vikai chuan in Alexa chu apin dan chung lama chuan hruai chavin reilo te chung an hanin belum lama atnuwa chuan chuak le watin vikai chuan in Alexa chu elevator om na thleng chuan athla a chuta avoi khatna le ama saber na ni turin an pahnih chuan in thlel takin anin fop de wang mai building atanga Alexa achwa chi chuan tlangwal rol ho khan an umzui vele ngala khoi tuma anin tin tu alai tak mai chuan police ho wa kwal chuan an ron mu fu hlau mai le officer chuan Alexa hena chuan boina a om le om lo chu aron zota Alexa chuan in chung mi te ho chu achian te ani thu ashil ta dai ani police ho hena Alexa an ma ani a hek tak si lo wang chuan tlangwal rol ho po chuan in Alexa chu an kaltir ve mai boka atuk ni chu lawin her chuak le in vikai chuan in Alexa te in lama len phei chu atuma a mel te chu a ma ai zong olokin a in chei luawa Alexa point apin dan chung ta chu a thei ang lo ti fain vikai muak tur chuan metro station lam chu apan ve bok vikai nen chuan in lama chuan let phein Alexa nu chu alo om lo hlok maya pindan lama chuan lut chavin an ti dun mela naute an dom dun set bok romantic music play chung chuan Alexa le vikai te pahnih chuan lam an thai duna mi pa le meichia thisen chak thalai om dun na chu om mai reng thei lovin anti sa chak na so sang lo tuk tak mai chu puitlinin lai khum belin angel te fan ve phak lo ram nom le hlimom chu an fang dun ta ziai mai ani atuk zinga Alexa nu alo ho chuan an thutlenga meicha thil ve lo om chu a hmu'a afa papin dan lama chuan lu chavin Alexa chu angai ven chuta pindan chunga Alexa le vikai te in ngai taka an lo mudun rial hi a hmu'a
vikai chuan in Alexa nu chu lo mu ve chi in a zak hle mai a chan po thom no engma in bel lova hring nun dam lai par an lo tan wang khan ania Alexa nu chu pindan atang chuan chuak thuain a trap ta vak vaka vikai chuan a thuam no te chu in bel ngal sok sokin Alexa chu a kai thova anu chu alo ho to thule an omdan engkim chu a mu vek thu a shil bok Alexa chuan rang takin a thuam no te chu a in thol ngal zung zunga pindan atang chuan chuak thuaya anu in an in alo chu asan fel chi chu a mu a fa pa mel chu a mu pai lo wang ani ti chuan Alexa chu pindan lama chuan let le in vikai nen chuan anin ena an nui don saka ti chuan movie po atop ta ni